Ni kha. Kum 82na kan hmang ve mek e. Aw, kum sawm chuan ni tin i la feh thin em? Aw, feh ve thin e. Aw, ni leh maw kum 82 i ni i ni tawh a, kum 82 ni thei tur hian eng nge i hrisel em em a, i hriselna thuruk deuh hi min hrilh thei ngem? Kan hriselna hi eng nge niang le, zuk leh hmuam kan ti lem lo te hi a ni mai thei a ni. Aw, ti leh fa hi engzah ngei neih ti teh ang? Fa lam hi chu kan van nei ti ila dik awm a, nupui te hi kan nupui neih hi kan van duai kan ti dawn nge niang fa hi. Aw, van nei nge van duai sawi teh chu chu. Sawm leh A piang zawng zawng chu 17 vel an piang a, tunah hian vanduai thlak takin pathum chuan min boral san tawh a. A ropui hle mai a, ka pu hi. 15 chu kan la dam a nih chu. Chu 70 an piang a aw. Aw, aw, fa 70 nei a, a lawmawm hle mai. Mi chuan khawnawm lovah hian hna an thawk, hnathawh hrehawm an ti a, Kei chu khawchhiat ni hi hnathawh nawm ni a ka ngaih a nia. Ruah sur leh eng emaw hian hnathawh hi min thulh tir miah lo va, nuam ka ti zawk a, tun thleng hian nisa hi ka tawng thei lo zawk a, chu chu dangdaina riau ka neih a ni. Aw vawiin hi August ni sarih 2025 a ni. Vawiinah hian khawlai lung ram dai ram dai te kawn a Pu Lalchawimawia huanah kan kal a, tunah hian lakhuih thei hmunah kan awm a, hei lakhuih thei hi a ngah nasa mai a, eng kan zawt dawn a ni. Aw Pu Chawimawi i huan hi engtik kum atangin nge bul i tan? Helai hmun hi chu 2010 vel atanga kan tan kha a nia. Aw. A bul tan nan tak chuan Oil Palm hi min chin tir a, Oil Palm karah hian Oil Palm a thar har si a, ei hma atan, ei theih hma atan lakhuih hi ching leh ro min tia lakhuih a karah ka han ching ve ta a nih hi. Tunah hian Kung 30 chuang zet chu niin ka hria a hei, chutiang dinhmun chu a ni e. Aw, chuan i lakhuih thei hi engtik kum atangin nge a rai lawh tan? Lakhuih thei hi chu a thar hma khawp mai a, phun kum kum leh 2012 bur atang kha chuan kan thar ve chho reng a ni. Aw, ni leh maw? Lakhuih thei i phun khan a zing nge i phun a? A peng kan phun deuh ber. Aw, a peng chu rah hma a, a zik kha chu rah har thin a ni. Aw, nia chutiang chu ni. Aw. A peng hi kan phun deuh ber thin e. Umm, a ni leh maw, i i hralh ta a 20 25 vel atang khan i hralh tam ber kumin engzah pum engzah vel ngei lo anga engzah ngei lei chhuang. Kumin hi chu chuan kan chin belh zel a, kumin 2025 hi chuan kan thar tam ve ta viau a, pick up in kan va trip a, hei te chu kan va trip ve tawh e tunah hian kan la lo kal mek a ni e. Aw a nih chu a nih chu a pirawn pirawn awm hi ka zawt lawk dawn a ni hi a pa la khawi thei lo hralh sak thin tu te a ni a, kuminah hian engzah vel nge lei rin? Pickup La trip khui. nga vel hi a hralh tawh a, Aizawl ah hian kan thawn a maw, Aw. kum khat cheng sawm ten an hralh a, heta tang chuan Aw. a a lei ve teuh tawh ang, cheng nuaih hnih vel te chu lei ve tawh lo ami? Nuaih hnih Aw, bawr te. a nih chu, a nih chu. Ni leh maw, i ka pu la khui thei hi tui tih em? A tui khawp mai, hei kan huan hi Kan van nei ka chu tun hnai lawk atang hian tun hma zawng ai khan a thlum tlat mai a, khui ei a tun hma leina kan tih thin kha a awm ta miah lo ve ka tia, hei hi thlum vangah ka ngai a, leina hi awm ta tawp lo mai a, a ei cheuh theih mai. A nih chu. Ni leh Pirinawm kan zawt teng che. Theiah hian enge eng thei nge tui tih ber a dawtah La khuih. Aw, la khuih thei a, tui a ni, la khuih thei hi. Thluma taksa hrisel nan pawh a tha. Ni ka pui ka zawt leh ang. Umm, theiah hian enge tui tih deuh ber? I huana theiah hian. E, a serthlum te hi tui ka ti ve kei pawh. Aw, a nih chu. Ni leh. Thei hi a ngaina maw ka pa hi kan sawi belh lawk. Heti taka hriselna pawh hi a ni hian ka hria a. Thei hi a duh a, hei chaw te hi a fun lem lo a. A ring tawp a ti hian thei chi hrang hrang hi a duh em em a, keini a fate pawh hian a hriselna hi hei thei a ngainat a ei hnem hi kan ring a maw hemi hi kan puh a, thei thur pawh ni se duh em em a, thei hi a ngaina. Chu chu tha. I thei ngainat hi taksa kan vun rawng te pawh hi a siam tha a, tin hriselna atan pawn a tha. Mizo hi thei kan ei tam lo a, ei tur kan nei lo a ni. A nihna takah chuan sap ramah te chuan ei tur a tam a, sa thil te pawh thei te pawh an ei tha a. Chuvangin Mizo te hian kan thei neih ang ang hi kan kan ei tam a ngai ni tih kan sawi tur a ni. Ni kha ka pu hi. Kum 82na kan hmang ve mek e. Aw, kum sawm chuan nitin i la feh thin em? Aw feh ve Aw thin nitin i e. feh thin a ni le tah hian hlawhfa te lawm te i ruai ngai em? Aah hlawhfa hi ka chhawr tam lo khum mai a, mahni hian ka thawk tam deuh ber mai. Chuan i huan hi ni le a za a ram zau zawng hi engti zau engtiang a zau nge ni? A huan zau zawng ziah hi chu. Tuna i enkawl ṭin ṭin li hmun vel a ni E tuna kan enkawl hi ṭin li hmun aia tam mah ang a. E. A vaia ka ram erawh hi chu ṭin sawm hmun chuang a ni. Aw ni le, chumi ṭin li hmunah chuan eng eng te nge awm in sawi teh ang, pakhatna la khuih thei a nia. Tunah hian aw nia, pakhatna la khuih thei, pahnihna chuan oil palm. Oil palm. A fu kan la nei bawk a. Aw chuan. Tin limbu hi. Limbu a awm a. A karah kan thawlh ve nual bawk a. Serthlum tlem a la awm bawk ang a. Serthlum tlem a la awm bawk a. Kawl thei a awm ang a. Aw kawl thei nen. Thingfang hma. Thingfang hma hi chu nia awm nual a. Aw, balhla awm bawk em? A balhla hi chu kan nei meuh lo va. Aw. Zo balhla pangngai kha chu awm a. Aw aw. Sunlu te awm em? Sunlu hi kan ngah vak lo tlem chu awm e. E. A nih chu. Tlem zawngṭah hi a tam a. Aw, zawngṭah a tam a. Ni e. Rua. Rua hi ngah em em bawk a. Ronal. Ronald kan tih hi kan ngah a, ah ei sen loh. Ronald kha ei turin phun tihna a mi? Aw, ei tur kan phun a nia. Aw. Khawrh sen loh a ni daih ber e, Ronald hi chu kan nei. E, a van turu ve ve aw, chutiang thlai chu i e i nei a, a hmun dangah i kal leh ang, i kal zel teh ang aw. Awle tunah hian nimbu hmunah kan lut leh a. Hei nimbu te lo rah va va mai ni. Ka pu nimbu kha engti kum atangin ngei phun tan kha? Aw, nimbu hi chu kan phun a la rei lo va. Aw. 2000 bawr atang khan kan phun a hei hian ei an tling ve. 2020. Aw, 2020 atangin kan phun ve a. Tunah hian ei an tling ve a ni. E, kung engzah ngei phun ni le? Tunah hian a vai chuan kung zali te chu ni ve tawh ang. Kung zali vel a nia, a rai lo i la lo lo ang tiraw? A rah a, kan lo ve tan nual tawh e. Nikum te pawh khan tlem a zawng chu naupang lawm han tih tur te hi chu awm ve tawh e. A nih chu, ni lem maw ka pu? Nimbu, nimbu hi i ei ngai em? Aw, ei ve ngai tho a, a ei a tak ei ai mah hian a tui in hi ka heh zawk a ni. Aw, a tui in e. Ni lem maw kum 82 i ni i ni tawh a, Kum 82 ni thei tur hian eng nge i hrisel em em a, i hriselna thuruk deuh hi min hrilh thei ngem? Kan hriselna hi eng nge niang le, zuk leh hmuam kan ti lem lo te hi a ni mai thei a ni. Aw. Nia, Pathian malsawmna kan Pathian a nia, pahnihna chuan zuk leh hmuam hi min sum ta a ni. Zuk leh hmuam hi engmah ti lova kuhva Meizial tih vel hi. Ka ni te ho, ka pa te unau hian tuman an ti lova maw? Zuk leh hmuam hi keini pawh hian kan chhun a ni hi. Engmah hi kan ti lova. A nih leh maw ka pu ti daih teng, i tlangval laiin eng hna ngaithawh thin? A, lo tho pangngai hi kan thawk ve zuk zuk a. Contract hi chu thawh reng a har a. A kan ram hi eng nge ni politic ram deuhin a khat a. Party dinhmuna a bawh fuh lo nih chu contract hmuh te hi har a, chutiang dinhmunah chuan kan ding a. Kum engzah in nge contract i thawh tan? Contract ka thawh hmasak ber hi chuan kum 20 chiah chiah vel ka ni, chutiangah chuan contract kan thawk a. Aw sumdawng a ni bawk a, huan hi chu tun tlai khaw hnuai tih. Aw huan hi chu tun tlai khaw hnua kan thawh a ni. A ni chu. Sangkua 82 Kum 60 i nih vel atangin huan i siam leh tan chiah tihna a ni maw? Kum 57 aw ka tiang vel atang khan i siam a, tiang khawp hian tlai khaw hnuah pawh i din thei e, i fak awm hle mai a. Fa hi engzah nge i neih i tih ang? Fa lam hi chu kan van nei ti ila dik awm a. Nupui te hi ah kan nupui neih hi kan van duai kan ti dawn nge nen fa hi. Van nei nge van duai sawi teh chu chu. Sawm leh a piang zawng zawng chu 70 vel an piang a. Tunah hian van duai thlak takin pathum chuan min boral san tawh a. A ropui hle mai a ka pu hi. 15 chu kan la dam a nih chu. Kum 82 ni mi ni a. 70 an piang a aw. Aw aw fa 70 nei a, a lawmawm hle mai e mi Pathian thu awi nge awi lo pawh ka hre lo a, tunlai hian i Kohhran hian inthlah pun hian an sawi mawi a, Kohhran duh dan takin i lo awm tihna nge Kohhran duh loh dan zawk han sawi teh. Kohhran duh dan te pawh ni mah mah lo mil le Kohhran ina Hma an lo lak na kha. I lo lak khalh nge nia? An lo lak khalh zawk kha, kan lo kal khalh zawk te pawh ni maithei ni. Aw, a lawmawm hle mai. Ka pu hian fa 70 in a nei ropui lutuk, a chhan chu ka lawmpui lutuk. Tunlaiah thalai ten fa an nei tha peih tawh lo a, ka pu erawh chuan a nei teuh a ni. Kha kha vawinia hian kan inkawmna zarah kan sawi tel duh mai mai a ni. Chuan ni leh maw nimbu hi hei kum i rah i thar tan chauh nain chi eng nge i huanah hian thlai ah hian nimbu hi chin zel chak tlak i ti em? A chin thlakin ka hria hei kan han ching tan chho a nia. Kumin nikum lam atang khan ka han uar tan ve deuh chauh a, an rah ve thliah thliah mai a. Nakum lamah te phei chuan a sen fak awm ve mai thei a nia. Nia, i huan karah hian hei a khat deuh vek mai a, a tam riau tawh mai a, i phun zat chiah kha i sawi thei em? Kung zali chuang chuan ni ang e. Aw, a tha hnem hle mai a, a that chu. Lo uar zel rawh, a chhan chu nimbu hi Tunah tun angah chuanin ser lampang chi ah chuanin Mizoramah hian a tih chi deuh ber, a tui kan in nasa tan a, tin thil dangah te pawh hei tui leh an siam a, an zuar nasa tawh a ni. Ka lawmpui hle mai che, nimbu te i lo chiang a, lo lo ching teuh zel rawh aw. Aw, kan lo ching teuh ang e. Aw le. Tin, hei huan kan enkawlna chungchangah hian ah Mi dangdaina deuh riau ka nei ka intih chu mi chuan khawnawm loah hian hna an thawk, hnathawh hrehawm an ti a. Kei chu khawchhiat ni hi hnathawh nawm ni a ka ngaih a nia. Ruah sur leh eng emaw hian hnathawh hi min thulh tir miah lo va, nuam ka ti zawk a, tun thleng hian nisa hi ka tawng thei lo zawk a. Chu chu dangdaina riau ka neih a ni. A ni leh maw? I dar eng zingah dar leh engzah ngei tan a tlaiah dar engzah te ngei ban thin? Zingah hian kan tan hma thei lo khawp mai. Dar kuaah hian kan han tan a, tlai lamah hian tunlai hi chuan ni a rei a, dar nga thleng dawn laia bun te pawh kan hnathawh te pawh kan nei. Ni leh maw? Thla en zan riau eng emaw zan te hian hnathawh chak tlat na i nei em? Hna i thawk tawh em? Zanah hian. Zan lamah hi chuan kan thawk lo viau. Ram hna hi chu kan thawk lo viau ve. A nih chu, a nih chu. Ni leh i ramah hian i riak ngai em? Riak ve zawk zawk chan chu awm e. Covid lai te khan ramah hian kan va riak a, hei thlamah hian khum ka dawh a. Ni leh hnathawk tur chuan i riak lem lo tihna a ni maw? Aw, riak vak lo ve. A nih chu. Kan lo hian hnai a. Aw, nia, daih hnai te nia. Aw. Umm a lawmawm lutuk e, hmun dangah i kal leh ang aw. Tunah hian fu hmunah kan lut leh ta a, ka pu hi ka zawt ang. Fu hi engti kum atanga i i i chin tan nge? Fu hi chu kan chin tanna kha a rei khawp mai tawh a, sangkhat zakua 82 vel atang kha kan ching a, amaherawhchu fu hi Rei tak enkawl a har a, kum nga, kum ruk, kum sarih te hi kan enkawl a tichuan hmun dangah kan suan leh thin a. Tuna kan awmna lai pawh hi hei kum ruk lai kan enkawl tawh hnu a nia, a chau rau tawh a, chutiang dinhmun chu a ni. Ni leh i fu hi maw, fu te chi nge fu lian chi? Fu lian fu lian kan tih thin pangngai hi ni. A tlem a upat deuh tawh vangin a a te tihna a ni maw? Aw ni e upat tawh vangin. Ni le fu hi kum khat a i seng thei em? E seng thei e. E a va tha ve. Kum khat an seng thei a. Ni le maw tuna i fu chinna hi a bi zat in i hre thei engem? A tuna mi hi chu zau vak lo va hre thei e. Tin khat hmun zet a nia Bisangli E, Bisang li vel aw. A nih chuanin i pu chu hralh tur i nei teuh ang a, a tlawnin ngei hralh a, a kur taiin. A kur taiin a tuiin kan chhuang khang thin a ni. Aw, chuanin ni leh maw, engtik hunah ngei sawh thin pu hi in in her thin. November atang hi kan tan a, December nen Tian thal chhung hian kan her zo deuh thin a ni. E, ni leh maw hetah hian chhuan engzah nge awm ang? E, a chhuan zawng chuan chhuan sawmruk, chhuan sawmsarih, nia quintal 20 te chu kan thar ve thin. Quintal 20 a va tha em em ve a, i huanah ti hian a inzawm put mai ni nei a, Fu kurtaia quintal 20 thar chuan i lei teuh dawn a nih chu. Hei hi a rem a rem chuan a hnuaiah tikhuan kan chhawp thla leh a tichuan kan. Pi Rawn Awmi hi ka zawt ang, engzah vel nge kurtai atang hian a lei thin ang kum khatah hian? Kurtai atang hian nuai hnih vel a lei a, chuan amah hi kan sawi belh duh chu ran hi a ngaina a, bawng hi a lei a, khawl te pawh hian ti ve rawh ti ila. A ran hi a ngainat avang hian khawl bawng hian a her a, a chhawm hawng a, Sunday ah pawh awl lo hian chaw pek a ngai a, tai a hahpui lutuk hi chhungte hianin kan khawngaih thin a, mahse a hlimna hi ni sia. A hlimna a nia, ih a taima bawk si a. Sunday ah pawh Kohhran upa a nia tunah hian inkhawm banah hian A chawpe hian a kal reng chuan a hnuaiah hian ih sawhthing hi an ching chiah a sawhthing te thlai chi hrang hrang hi sawhthing ah hian a khawp mai sawhthing a ni tak chu a ni tak chu ram hian ti ruak lo ih ka pu ni leh maw kum 82 ni tawh a hnathawh hi hriselna nge hrisel lohna a ngai ngaih han sawi teh le i ngaihdan. Hriselna te pawh ka ngai mah mah a ni hei. Exer zingah te pawh hian lak a ngai lem lo a, hna kan va thawk a. Tichuan engemaw thakham, thakham ṭhem chhum te pawh hi kan nei ve lem lo va. Hna kan thawh hi chuan kha kha exer ah kan ngai mai a, nitin a kan va chhuah takah chuan. Hna i thawh reng avangin tunah pawh hian kum 82 thleng i thawh theihna chhan chu hna i lo thawh ṭhin vang a ni. Tiraw? Chutiangah chuan kan inngai a nih hi maw keini chu. Aw chuan ni leh maw umm ka zawt duh ka la zawt zel dawn che fu chungchang hi vawi i chhuan 60 vel in chhuang a chhuan khatah hianin tin engzah nge i thleng khatah hianin fu tui in dah luh thin. Ṭin kan tih pangngai tur hmakhawn van tur ṭin khan 14, 15 te hi a ni ṭhin. E, ṭin 14, 15 vawi khatah inchhuang a, chuan i ni leh a kur taia kha kg engzah nge haw ṭhin tah chuan? Hei hi tha lai deuh leh favang lai deuh hi a dang a, tha lai deuh hian kg khatah ah ṭin khatah kg li te a haw a, a tlangpuiin kg thum leh a chanve te hi a nih a tlangpui. E, a va tha ve. Christmas bawr January, February Chuan heng ho chuan hi. khatah chuan kg 50 atanga 60 vel te maw? Ni leh maw i kurtai hi thenkhatin a ur an duh a, thenkhatin a ur an duh lo va. A eng hi nge hertu tan tha zawk? A, a urh lo pangngaia hi hertu tan chuan a tha a. A urh hian eng nge awmzia? A hlawk lo a mi? A, a urh hi chu a tlangpuiin chhuan nawn te hi ni duh a, vawi khata chhuan fuh vak loh. Chhuan fuh vak loh. Hei an chhuak heng nawn leh te kha ni. Ur sual kan ti kan ur sual palh hian maw ka ur ur tlawp mai pawn chu kan ti. E a nih chu a nih chu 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 ka hrethiam lo avangin ka zawt duh che a ni. I. Mi hian an duh zawk thin a nia tam tak hian mahse kan khua angah hi chuanin tihsual palh Maw? A nih loh chuan chhuan nawn loh chuan i a urh hi kan duh lo zawk. Ni leh ka pu ni kur tai hi hei fui nei tam se i ei tam em a hriselna a ni em mihring atan hian? Aw kan ei tam khawp mai kur tai hi. Aw. Insawiselna chu kan nei lo khawp mai. E a nih chu a nih chu. Hriselna te pawh. A hna thawk nasa em alawm. Ka pu chu Pathian malsawmna a dawng. Pathian malsawmna dawng tlakin hna thawk bawk a, a thawk bawk. Umm ni e a lawmawm khawp mai umm hmun dangah i kal leh zel ang aw la khui awle tunah hian thingfang hma eh kung bulah kan awm a eh thingfang hma te i lo ching leh zel a eh engti kum atangin nge thingfang hma hi chin i chin tan. Hei Sanghnih kum atang te pawh khan kan ching a, a kan ching fur mai tuna mi erawh hi chu ni kum a mi Sanghnih pali kum a mi a ni mai a kan awmna hmun hi chu. Sanghnih 24. Aw Sanghnih 24 a mi. Aw chuan ni leh ni kum khan eng a chi tu nge a a tiak i phun lut? A heng hi kan theh mai. E theh mai a. A chi hi kan theh mai a. Aw aw. An lo tiak ve mai a ni. Chuan ni leh kung engzah vel nge lo tiak ang? Tunah hian kung sangkhat te chu a tiak in ka hria. E, chuan a rah tawh a, a rah hi lo tawh em kum inah? Lo tawh i, hei ram te hi a tha chin kumah pawh hian kan lo nual a, chin kum ti ila, chin kum an rah a, a kum leh ah kan lo nual a ni, chutiang chu ni. Aw, a nih chu, a va tha ve aw, ni leh i Heng lai hmunah hi khawiah nge i hralh thin? Aizawl a i thawn thla nge helai hmunah i hralh? Kumin hi chuan hmun hla kan thawn lem lo va, khawchhung bazar, kawtchhuah bazar velah hian kan hralh tam deuh ber mai. E, a nih leh maw, kum khatah hian engzah vel nge i thingfang hma atang hian i lak luh ang? A thingfang hma hi chuan kan la lut tam vak lo ve. Aw tam vak lo ang. Sing hnih khat. Aw sing hnih khat a nih chi. Sing hnih khat te a ni mai ang. Aw ni le chin zel tlak i ti em thingfang hma hi? A tam ber hi chin thlak ti i i a vawk vulh te hi kan uar a. Aw. Hetia kan hralh tlak loh te deuh pum te deuh te hi. Aw. A vawk chaw tan kan la mawlh mawlh a. Aw. E a van tha em. Ei a tling awl a bawk a, a Nia ei tling a awl. I ni la kum engzah nge dam tlangpui heng lah hian thingfang hmai. An dam rei lo khup mai a, thli ah hi chuan a dam rei a, thli ah lo hi chuan kum nga kum ruk fu huana kan han chin hian fu a rem hi chuan an rem ve ti tih deuh mai ka ti. E a nih chuan chin thar zel a ngai tihna a ni maw? A nih chu. Thlam bul leh thli a mite hi chu rei tak an awm ve thei. Aw awle a lawmawm a lawmawm lutuk e a nih le aw hmun dangah i kal leh ang aw. Aw awle. Awle tunah hian serthlum kung bulah kan awm a serthlum hmun laiah ka pu serthlum hi engtik kum a i phun tan nge? Aw heng hi chu ka phunna rei tawh viau a 20 pakua. Aw, huan neih tirah khan kan phun ve a ni hei mi. E, engzah lai phun? A kan phun tam lo a, nikum hmasa luk khan tam deuh chu ka phun a. Aw. Tunah hian kung zahnih chuang chu ka nei ve a. E. I he mi thlang lam deuhah khuan a bim deuh hlekin ka enkawl a. Aw. Heng hi chu oil palm kara kan han phun deuh mai mai a nia. Aw. Chuan ni leh engti kum atangin nge rah tan 2000 pakua 2010 mai phun chu? 2010 vel te kha chuan a rah a naupang lo han tih bazar a han thutpui leuh leuh tur hi chu awm ve e. Chuan ni leh i lawh tam ber kumin pum engzah vel ngei lo ang? A pum thu hi chhiar thiam a har ve viau mai a, a 20 30 hi chu kan lei ve e a pawisa in. Serthlum hi a lo to a, pum khat hi cheng nga cheng ruk te a lian tha phei chu sawm dawn dawn te pawh a lo ni ve a. Chuan ni leh serthlum lo thei lampang chi i huanah hian eng nge Zamir a awm a. Aw Zamir te a awm a. Aw chuan Theihai te pawh kan nei ve nual a. Hatkawra a awm bawk a, Theihai a awm a. Chung ho thei ho zingah chuanin ni leh eng thei nge tui tih deuh ber? Theihai hi ka ei nasa khawp mai a, tui ka ti a, a han hmin dawn ah phei chuan ka ei teuh teuh mai. Nikhatah hian pum li pum nga heng hi chu ka ei fo mai. Aw, ni leh maw, i huan i enkawl dan hi min rawn hrilh teh, kum khatah vawi engzah nge i sam a, lei tha te i pe ngai em tih te min lo hrilh teh le. Lei tha hi ka la pe miah lo mai a. Kum 15 hnuah pawh i la pe lo tih nan. Aw, la pe lo hrim hrim a. A sam thuah hi chuan a vawi thum te vawi li te hi a ni deuh ber mai. Lei tha lam hi chu kan la hmang hrih lo e. Aw ni leh maw, thlai venna lampang i hmang tawh em? Lo tur lampang. Hmang lem lo aniang, lo tur pawh kan la hmang lem lo ve. E, chu nangman hian i tho char char mai ni maw? Aw, kan tho a, kan sam a, sen te hian kan sam tlangpuiin. Aw, khawl te i hmang ve em? Kan la hmang tlem khum mai khawl hi a, ka hman a, ka la hmang lo aniang. Aw, a nih leh Pirilawm hi ka zawt ang. E, i pa serthlum hi i lo hralh sak thin em? Hralh sak thin e. Engti kumin nge lei hnem deuh ber a i hriat? 2000. 20 mi. 20 vel kha aniang ang. Aw engzah vel nge chung lai chuan a hralh ang? Ah sa si nga vel te chu lei ve ang. E serthlum, serthlum chu lei tam lo ni maw? Nia lei tam. Chuan ni leh i chhut teh ang, kum khatah hian a pumpui khan engzah vel nge lakhuih thei te, thingfang hma te, fu te zawng zawng kha chhuat ila nuai engzah vel nge niang? Fu ah khan nuai nuai hnih vel kan tia, nuai hnih si nga bawr maw? Chuan lakhuih ah chuti bawk ni se nuai hnih vel. A nuai nga bawr lei ve ang chu nih chu. Tin amaherawh chu khawmi bakah khanin sawi tawh bawk hralh loh chi maw? Chhungte han pek chi hei a bantute kan tam ve ta. Duh tawka ei tur hi a awm a ni inah sawn a rawn teuh. Teuh a, a hralh ang zat deuh tawh hi eiral ah hian a chang ve a ni. Chu chu hlutna a ni. A nih chu a van aw ka pu hian i kum 82 hnuah kum khatah hian nuaih nga vel a la lut. Ka pu dik em han sawi teh chu chu a dik ang em? A dik thei vel ang. Hian theihai kung bulah kan awm a, theihai te pawh an lo nei ve leh zel a, engzah nge an nei ang aw ka hre lo a, ka zawt dawn a, Hei theihai a buk a kung a sang lova lawh nuam tawk vel a ni. Ka pu, theihai kum engti kum ai phun nge? Theihai hi chu kan phun tlai a, tun hi kum riat a nihna vel emaw lek a la niang a. E, chuan ni leh engtik kumin nge a rah tan? Aaa hei kumin khan tlem tlem chuan rah khaw chhin deuh a, an la rah tam lo ve. Aw ni le, i theihai hi a lian chi nge a te chi nge? Theihai hi chu a lian vak lo, a kut tum tia kan han tih pa sawi kut tum tia zen zawn hi an ni e. Aw ni le, a mu te chi nge a mu lian chi? A mu lian khawp mai heng ho hi a. Chuti nih chuan a hlawk dawn lo tihna a ni maw? A nih chu, a nih chu. Kung engzah vel ngei nei ang tunah hian? A, tunah hian kung 50 maw vel chu a ni chavang. Kung engzah nge rah tawh ang? A, a zat ve hi chuan rah tawh i, kung 25 vel chuan rah tawh a ngai ila. Aw, Pi Rinawmi ka zawt ang. I pa hian kum inah i theihai pum engzah vel nge rawn phurh haw tawh ang? A rawn phurh haw ve nual mai hei, pick up hianin pick up hianin an va hruai thin a naupang hian rawn thlen ve teuh teuh mai. Pick up hian i va hruai tir thin a ni maw? Nia, va hruai. I van fel em em ve a. Tunhma chuan kei kei hian a rawn haw thin a, tun hi chuan naupang hian an hruai ve thin. Aw a nih chu. A lawmawm hle mai ka pu, hei vawiinah inkawmna hun tha tak mai kan nei a, i huanah te kan kal a, thlai chi hrang hrang i lo nei a, i taimak zia te, i thawhrim zia te kan hmu a, kan hria a, kan lawm hle mai a. Inkawmna hun tha tak mai min siam sak a vang hian vawiinah hian lawmthu kan hrilh duh che a ni. Eng emaw i sawi bel duh te i nei em huan enkawl chungchangah hian harsatna te i nei em? Kan harsatna chu tui hi a dah thatna hi kan nei lo riau mai a. Oil palm lamah khan min siam sak a, kan siam a, a tling thei hauh lo mai a, tui dahna repair emaw lam te hi chu kan va mamawh ve ka ti. A nih leh maw i huanah hian lawmna riau i nei em? Nei e, vawiin ni ah hei horticulture kan hotu ten ka hmun ngeiah min han tlawh a, kan huan lo ram an han hmu ve te pawh hi a hahdam thlak khawp mai kan kut hnathawh te min rawn enpui a, a lawmawm ka ti khawp mai. Ale, ale, a lawmawm lutuk e. Kan lawm khawp.